A le hmasain damna leh hriselna tha min pe a, tun hun hun duam tak mai min hruai thleng lehtu Lalpa kan Pathian chu fakin awm leh rawh se. Amen. He thuchah lo ngaithlatu zawng zawng te Pathian hmangaihna leh Pathian thu tak hriatna kawnga malsawmna duam tak mai a thara lo dawng leh turin duhsakna ka han hlan leh vek chauh a ni. Tun tumah hian Pathian thu hmasawn zel tura koh kan nih chungchang kan zir ho leh dawn a. Pathian thu thianghlim kan innghahna tur te i lo ngaithla nghal mai ang. Philippi bungthum chang 16, Eng pawh ni sela kan thlen chin atang khan hma i sawn zel ang u. Korinthon khat bungkua chang 25 atanga hnih ruk. Tin, in tihsiaknaah te chuan a bei ṭal ṭal apiang chu engkimah an insum ṭhin a ni. Anni zawngin Lallukhum chhe thei hmu turin an bei a, keini erawh chuan Lallukhum chhe thei lo hmu turin chuti chuan tiam chin lam panin ka tlan ngat ngat a ni. Boruak mai hnek lovin mahni ka inhnek zawk ṭhin a. Pathianin a thu kan chhiar te a tharin mal min sawmsak leh rawh se. Amen. Pathian hma kunin i tawngtai ang. Lalpa min hmangaihtu, tun hunah hian ringtu tena kan tisa leh kan thlarau tana hma kan sawnna tur kawng te kan rawn zir ho leh dawn a. Nang kan zirtirtu ah lo tang la, Lalpa he thuchah kaltlang hian mimal tintena kan mamawh hma kan sawnna tur min hriattir la, nangmahah kan thanlen theihna turin leh he thuchah hi mal min sawmsak turin Lal Isua Krista hmingin kan rawn dil e. Amen. Awle, hmasawn lo ringtu nun a hlauhawm zia han sawi hmasa ta ila. Israel ramah khuan example entirna te pawh ti ta ila, han sawi ta ila, a tak taka thil thleng niin hei hi an sawi a. Israel ramah khuan tuipui pahnih lian tak tak a awm a, pakhat chu Sea of Galilee an tih, Galilee tuipui a ni a, pakhat leh chu The Dead Sea an tih tuipui thi a ni. A lar khawp mai, an lar dun khawp mai, khawvel pum huap pawhin an lar tih la kan sawi sual awm lo ve. Tichuan, heng tuipui pahnihte hi an inang lo em em mai a, dil tih te pawhin thenkhat chuan an sawi tho va, a enga pawh chu ni se. He Galilee tuipui hi han sawi hmasa ta ila, kilometre 2730 vela zau a ni a, tin feet 141 zeta thuk a ni bawk a, tin a sei zawnga kha kilometre 21 vel a sei a ni bawk a nih chu. A seiin a lianin a thuk ve hle a ni. Khawvel dil ah chuan a awmna hmun hniam si ah chuan a thianghlim ber te zinga mi a ni tlat mai a nih chu, chu Galili chu. Thil nung chi hrang hrang an tam em em mai a, sangha ringawt pawh chi hrang hrang khawvel a awm ve lo. Chi 27 chuang zet mai kha khu Galili tuipuiah khuan a awm a ni tiin an sawi a ni. Tin, a kam velah te pawh sava chi hrang hrang leh thil nung ten a nunna atan a tuia kha hmangin a kam velah te hlim takin an cheng thin a ni. Tichuan, Jordan lui atangin Tui ni tinin a luang lut hul hul reng a, tichuan hmun dangah a luang chhuak leh thin a ni. Chu chu khu Galili tuipui chanchin tlangpui ni sela, tichuan tuipui thi an tih, Dead Sea an tih ve thung khu lo en leh ta ila, khawvelah khu tuipui thi khu lar hle mai a. Jordan lui atangin tui a luang lut ve tho va. Tichuan, a tawi zawngin han sawi ta ila, Galilee tuipui ai khan engkimah a lian zawk a, a thuk zawk bawk a ni tiin a tawi zawngin han sawi ta ila. Nimahsela, Galilee tuipui ang khan hmun dangah a luan chhuah ve loh avangin a bawlhhlawh em em a, eng thil nung mah an awm thei lo va ni. Khu tuipui thi ah khuan a alin a bawlhhlawh em em mai a, chuvang chuan a hmingah pawh tuipui thi, Dead Sea, tih a lo ni ta reng a ni. Awle heng Pathian thil siam lui pahnihte hian ringtu nunah hian zirlai pawimawh tak mai min lo pe reng mai a, chu chu eng nge ni kan tih chuan Galili tuipui Jordan lui atanga tui a dawng a, a luang chhuak leh a, a thianghlim em em a. Sangha leh sava leh thil nung ten dam khawchhuahna atan, nunna atan an hmang ang khan ringtu thenkhat chu Thlarau Thianghlim changin Pathian hian ata malsawmna te an dawng a. Tichuan, chu ringtu nun chu a lo rah a, a lo luan chhuah chuan a lo thianghlim a, mi tam tak ten a zarah chu ringtu zarah chuan nunna te an lo neih ve phah a, damna te an lo chan phah thin a lo ni. Awle, a pakhat zawk ve thung chu tuipui thi kan tih kha a ni. A dawng reng mai a, mahse a luan chhuah ve lo vangin a bawlhhlawh a, a hmingah pawh tuipui thi tih a lo ni ta. Chutiang chu ringtu ah hian a awm ve theih tlat mai a, dawn reng mai duh. Luan chhuah ve tum chuang si lo, thil dawn ringawt a ni lo va nia, mahni nun hrim hrima pawh kha midangte tana chet chhuahna reng reng emaw, Pathian tan emaw a chet chhuahna lam awm thei miah lo, inla muk char char nun a awm ve thei a ni. Chu chu nung reng mah se Tuipui thi an tih ang khan ringtu hmasawn lo chu Bible-in engtin nge sawi? Zoka bung hnih chang 70 ah khan chutiang bawkin rinna chu thil tih nei lovin amah chauhin a awm chuan thi a ni ti. Isua ka ring tiin ringtu ah inchhal mah ila chu kan rinna chu rah chhuah lo leh luang chhuak lova awm chuan thi a ni mai dawn a nih chu. Chuvang chuan a van pawimawh em ti rawh u, ringtu thi kan ni ang tih van hlauhawm em? Thupuan bung thum chang 60 ah khan engtin nge lo sawi? Amah kan Lal Isua Krista ngei chuan, Chutichuan lum si lo, vawt si lo a, i lum chang chang avangin ka ka ata ka chhak chhuak dawn a che. Tiin a hming maia Kristian ringtu nih ringawt a tawk loh zia chiang takin kan Lal Isua Krista ngeiin min hrilh a ni. Awle, engtin nge ringtu nun hmasawn kan lo nih thei ang le? Engtin nge hma kan sawn ang? Tih kha tun tuma kan zir chhoh tur chu ni dawn a. Mathai bung 13 chang khat atanga chang kua te, chang 18 atanga 23 te kan chhiar chuan buh chi theh tun, buh chi a theh chanchin a sawi kan hmu a. Tichuan, tawi zawngin kan sawi anga buh chi thenkhat chu kawng dungah tla an awm a, sava ten an rawn ei zo mai a ni. A then chu pialtlep lei pan hmunah te an tla a, nimahsela ni a lo tlang sang a, zung a kaih nghet lo avangin zung kaihna tur lei tha a hmuh lo vangin a lo vuai a, a thi zui mai thin. Tin, a dang leh chu hnim hling nei zingah te an tla a, lo thang lian ve bawk mahsela Chung hnim hling nei te chuan a dip ral a, a tawpah chuan rah chhuah lovin a thi zui ve leh a ni. Lei tha tla ve thung erawh chu entin nge awm? A lo thang lian a, rah a lo chhuah a, a let tam takin a pung thin a ni tih thu kan hmu a ni. Awle Pathian hianin mihring te hi thlai chi nen min lo tehkhin fo mai a, chu chu Bible ah hian hmun tam takah kan hmu a. Chutah chuan ringtu dik tak chu helai kan hmuh tak ang khan thlai chi lei tha a tuh kan lo ni ta a ni. Tah chuan chu lei tha a tuh chuan tawva than lena rah chhuah tur chuan a tawi zawngin thil pathum mamawh lian tak a nei a ni. Thangliana rah chhuah tur chuan thil pathum mamawh a nei. A pakhatna chuan eng nge? Tui thianghlim. A pahnihna chuan eng nge? Ni eng. A pathumna chuan lei tha ah a indawt ang diak diakin kan sawi lo vang a. Lei tha lo chuan a puitling dawn lo. Tui thianghlim tel lo chuan a puitling dawn lo. Ni eng tel lo chuan a puitling dawn lo. Heng thil pathumte hi chu thlai chi chuan rah a thanlenna atan a mamawh em em a. A in a a inchawhpawlh tawk chiahin ni eng leh tui thianghlim leh lei tha chu a dawn chuan chu thlai chi chu rah tam tak chhuahin a lo awm dawn a ni. Awle chutiang chiah chuan Thlai chi nena tehkhin kan nih ang chiahin keini ringtute pawh hian he hringnunah hian ringtu kan nihna anga rah chhuah turin Thangliana puitlinga dam khaw chhuak turin i ti ang aw. Thil pathum mamawh lian tak tak kan nei a. Thlai chi ina tui te, ni eng te, lei tha te mamawh ang chiah khan kan thlarau lam atan Chung thil pathum te chu kan lo mamawh ve em em a lo ni a. Chung chu pakhat te tein kan en chho vang a. A pakhatna chuan thlarau lam lei tha kan mamawh chu enge ni ve ta ang le? Psalm 119 chang 500 chuan I thu hi ka ke atan te hian khawn var a ni a, ka kawng atan eng a ni tiin he Pathian thu tak Bible Pathian thu hi Psalm ziaktu chuan Ka ke atan khawn var a ni a, ka kawng atan eng a ni, ka innghahna ka kal kawng ka ke nghah chhan a ni tih kha chiang takin a lo sawi a ni. Thlai chi ina dinna atan, innghahna atan lei tha a mamawh em em a, a tel lova a nung thei lo, a dam khaw chhuak zo lo ang chiah khan nang leh kei pawh hian kan ngaihtuah ngai em? He Pathian thutak Pathian lehkhabu thianghlim Bible tel lo hian Ringtu nun hi a lo thang thei tak tak lo a lo ni a, rah a lo chhuah thei tak tak lo. He Pathian thunung hi kan zir a, kan nunpuia keimahniah a awm a ngai a nih chu. A van pawimawh em ti rawh u. Chuvang chuan mi tam tak chuan Bible hi Kan sawi nep emaw tih mai turin Pathian thu te hi a ni lo zawngin sawi kan awm thin a. Kan rilruah Pathianin thu min hrilh ang zela kal duh mai tawk te lah kan awm zel ta bawk a. Chuvang chuan he Pathian thu tak hi kan rinna innghahna tur, kan kawng atana eng, kan ke kan kalna kawng Min hrilhfiahtu tur a ni tih hi kan hriat a van pawimawh em? Chuvang chuanin Pathian thu Bible chhiara zira nunpuia kawng kawhhmawhtu atana kan hman hi a pawimawh em em a ni. Hei hi Kan lam chhiah thin avangin piang thar tawh Isua Krista nei tawh tute hian rah chhuah lo leh reilo teah pial tlep lei pan chunga thlai chi lo ṭo ang nun kha kan nei leh mai thin. An lo ṭhang ve ngei ti rawh u, an lo piang ve ngei, a lo ṭo ve ngei mai, ṭhang te pawh lo ṭhang lian ve nimahsela zung kaihna tur lei ṭha ah A innghah lo vangin ni a lo tlang sang a, khu a lo rei a, a lo vuai a, a thi leh mai thin a ti. Chu chu ringtu nun tho a ni. Bible Pathian thu takah i innghat lova i zir thin a nih loh chuan rei lo teah maw khua reiah ni hnih thum linga chu ni lo mai thei, thla hnih khata pawh a ni mai thei. Chumi hnuah chuan i lo vuai anga, i lo ro anga, i tlu leh mai dawn a ni. Chuvang chuan piang thar tawh chuan he Pathian thutak Bible hi a ngaina anga, a zir thin anga, a kawng kawhhmuhtu a innghahna atan a hmang ngei ngei tur a ni. A pawimawh lutuk a ni. Awle, tichuan Lal Isua Krista hun lai daih tawh kha kan en let chuan Setana Lal Isua Krista a thlem khan tih ziak a ni tih te kha rawn hmang ve tho a nih chu. Nimahsela Lal Isua Krista'n entin nge a do let a kha thlemna kha a hneh kan tih chuan Bible, Pathian lehkhabu thianghlima inziak hmang fekin thlemna chu a do zo a ni, a do hneh a ni tih kan hmu tlat mai a ni. Chuvang chuan Pathian thu hi hriat satliah mai pawh ni lovin chiang taka kan zir ve a, kan hriat ve hi a van pawimawh em. Chutiang a nih loh chuan Pathian thu vek hmanga thlemna pawh kan tawk thei a nia. Chutiang ang te do thei tur khawp chuan haw u, kan rinna kei leh Pathian inkar a ni, keimah leh vanram inkar a ni tih hriain Bible in tinin kan kawl theuh hi Uar zawkin i zir thin ang u. Kan rinna innghahna atan i hmang tlat ang u. Chu chuan thlemna lakah min veng dawn a ni. Hosea Bungli chang 60 kan chhiar phei chuan, Ka mite chu hriatna tlak chham avangin tih boral an ni a, hriatna i hnar avangin kei pawhin ka puithiam i nihna ata ka hnar tawh ang che. I Pathian dan i theihnghilh vei a, kei pawh hian i fate ka theihnghilh ve ang tiin Pathian thu hriatna kawngah hmasawn loh pawi theih zia, boralna hial thlen theitu a nih zia Bible chuan chiang takin min hrilh a ni. Chuvang chuan Ka hriat chin pawh ka zawm seng lo ania tih lam hi chu kan kal pel a hun ta. Pathian thu te hi tu sawi pawh ni se, uluk taka kan zir a, kan ngaihthlak a, Bible nena kan en mil a kan zir chian a van pawimawh em. Awle, khawvel pum huapa thusawitu hmingthang leh lar em em mai DL Moody-a chuan, Bible chik taka zirtu lo chu Kristian hman tlak ka hmu ngai lo a ti. Han inngaihtuah vang vang teh ang u ti rawh u. A hming maia Kristian, rawngbawltu, upa, hruaitu, evangelist, a pastor hial pawh kan ni ang tih te i van hlauhawm em? Hruaitu mitdelin mitdel vek a hruai chuan khuarkhurum an tla ang. Chuvang chuan hruaitu kan nih phei chuan Pathian thutak hriatna kawngah hian tan kan lak a ngai. Chiang takin Pathian thu kan zir ngun a ngai tih hi a pawimawh tak zet zet a ni. Awle, JQ Adams-a chuan ti hian a lo sawi a, Ka faten Bible an chhiar thin tih ka hriat chuan khua leh tui tangkai tak an la ni dawn tih leh khawtlanga mi zahawm an la ni dawn tih ka hriat chian avangin ka thla muang thin lo ti a ni. Pawimawh hle mai. Tin, DL Moody-a vek chuan ti hian a lo sawi leh a, Kan tawngtaiin Pathian kan bia a, Bible kan chhiarin Pathianin min bia, a ti. Pathian aw kan hriatna te, Pathianin a min biakna chu Pathian lehkhabu thianghlim atang a ni. A thu i chhiar a i zir thin hmang khan i thinlungah Lalpan thu a sawi thin ngei ngei dawn. Chuvang chuan Pathian biak ringawt a tawk lo. Ama aw kan ngaihthlak a, kan ngaihchan a pawimawh ringtu nunah hian. Awle, chuvang chuan Pathian thu hi kan inhumhimna, kan innghahna, kan kawng atan eng a ni. A pakhatna chuan kan thlahthlam thei lo. Chumi zir kawngah leh Hriat kawngah chuan ringtute kan chhang lian tur a ni. A pahnihnaah chuan thlarau lam tui thianghlim eng nge a ni? Ezekiel-a bung 36 chang 25 atanga hnih sarih kan en chuan, Tin, in chungah tui fim ka theh anga, in lo thianghlim anga, in bawlhhlawhna zawng zawng leh in milim te laka ta ka tleng fai ang che u, thinlung thar ka pe ang cheu a, in chhungah thlarau thar ka dah ang, In tisa ta thinlung lung anga sak chu ka la bo vang a, thinlung tisa anga nem ka pe zawk ang che u. Tin, in chhungah ka thlarau ka dah anga, ka dan siamah ka lentir ang che u, ka thupek te chu in vawng anga in zawm ang, a ti. Tui fim, thlarau lam tui fim chuan eng nge entir? Thlarau thianghlim a entir a ni. Chu thlarau thianghlim chu keimahniah a awm chuan engtin nge thih? Inchhungah ka thlarau ka dah anga, thlarau thianghlim ka dan siamah ka lentir ang che u, ka thupek te chu invawng anga inzawm ang a ti. Unau duh tak ringtu piangthar dik tak kan nih chuan leh Pathian thlarau thianghlim a kaihhruai a awm kan nih chuan Pathian thutak Bible Pathian thu ang zelin kan nung dawn. Bible-a Pathian thu ang lova i kal a nih chuan Thlarau Thianghlim kaihhruai i ni lo tihna a ni mai. Chuvang chuan Bible-ina a sawi leh Bible-ina Pathian thu ina thu min pek anga kal zelna nun hi Thlarau Thianghlim kaihhruaina nun chu ni. A van pawimawh em ti rawh u. Hei tak maia hi Zoram Kristian te hian nasa zawka kan ngaihtuahna kan sen a van pawimawh em? Ka kawng zawh hi a dik em? Ka ke pen hi dik em? He ringtu nun zin kawng hi dik em? Bible angin ka nung em? Thlarau Thianghlim kaihhruaina ka nih chuan Pathian thupek te zawm theihna hetah hian a awm ang. Nge nia a sawi chhe zawng leh a zawm theih loh ti zawngin Ka nun ka hmang nge nia zawm zel turin Thlarau Thianghlim min pe. Pathian thute awi zel thei tur inngaihtlawmna thinlung thar thlarau thar Lalpan min pe. Kan hmasawnna tur atan a van pawimawh em ti rawh u. Chuvang chuan thlai ṭiak tirina, ṭhan lena, dam khawchhuahna atan, rah chhuahna atan tui thianghlim a mamawh ang khan nang leh kei ringtu piang thar hian Thlarau Thianghlim min chenchilhtu, min kaihruaitu, Pathian thupek leh a dante min zawmtir theitu kan mamawh a ni. Chu chu i la nei lo a, Pathian thupek leh a dante ka zawm thei lo i la ti zel a, i la bawhchhe leh ṭhin a nih chuan Heng ui re su tih te i la ui re leh thin a, ru su tih te i la ru leh thin a, awt su tih te pawh awhna sualah i la tu leh thin a. Chutiang anga chawlhni serh rawh tih te pawh, ka chawlhni thianghlim, Sabbath ni ni sarih ni serh rawh tih pawh i la serh hlei thei lo a nih chuan, Thlarau Thianghlim dilin Pathian thupek leh a dante zawm theihna thinlung inngaitlawm leh huaisenna te A pek theihna tur chuan Thlarau Thianghlim nasa zawka i dil a ngai pawh ni mai thei. Chu mi kawngah chuan hma kan sawn dawn lawm ni ringtute hian ti rawh u. He Thlarau Thianghlim keimahni awm hi Pathian thupekte zawm zel theihna tur Thlarau Thianghlim a ni ve dawn lawm ni. Bible-in Galatia bunga chang 22 tang hnih thumah khan chu ringtu nun thlarau rah chu ti hian chiang takin min hrilh a, hmangaihna te, hlimna te, remna te, dawhtheihna te, ti rawh u, ngilneihna te kan chhiar vek seng lo, rinawmna te, thuhnuairawlhna te, insum theihna te, chung chu vawinia hian keimahniah hian thlarau thianghlim Pathianin min pe nih chuan he thinlungah hian Chungte chu chu Thlarau Thianghlim zarah chuan i inchhungkhurah, i nupui, i pasal, i fate, i thiante hnenah ngilneihna te, insum theihna te, thuhnuairawlhna te, i mihringpuite hnenah a lo lang chhuak thin ang nangmah atangin. Chu chu Piangthar Thlarau Thianghlim kaihhruai nunte awm dan tur a lo ni tlat mai. Chuvang chuan haw u, kan rah chhuahna tur, hma kan sawnna turah hian Thlarau Thianghlim hi nasa zawkin kan chan theih nan kan thinlungte i inhlan thar zel thin ang u. Hei hi hma kan sawnna tur atan a van pawimawh em? Chu chu thuthlung thar fa kan nihna pawh Bible-in chiang takin a nih thu min hrilh a. Chuvang chuan Pathian thlarau a hruai a awm apiang te Pathian fate an ni. Pathian fa kan ni, Pathian thlarau thianghlim a kaihhruai te kan ni. A dan leh thupek Bible-in a min hrilh te, Galatia bung ngaina thlarau ra sawi te kan nuna lo lan chhuah zel theih nan thlarau thianghlim hnenah ho inhlan thar zel ang u. Awle, a tawp ber atan chuan ni eng thlaina a mamawh em em a, ni eng tel lova a dam khaw chhuak zo lo a rah a chhuah thei lo ang chiah khan thlarau lamah ni ni eng mamawh kan nei ve a. Chu chu Psalm 84 chang 11 ah ti hian a sawi a. Lalpa Pathian chu ni leh phaw a ni si a, Lalpa chuan khawngaihna leh ropuina a pe anga dik taka awmte lakah chuan thil tha reng reng a ui lo vang a ti. Pathian chu kan ni leh kan phaw, kan eng, kan chakna a nih zia chiang takin min hrilh a. Chuvang chuan Lal Isua Krista hi malsawmna zawng zawng bul a lo ni reng mai ti rawh u. Nitin ni a thar a lo chhuak leh thin ang hian nitinin Lal Isua Krista nen hun kan hman thin a van pawimawh em. Niminah hmanah Isua nen hun kan hmang tawh testimony ropui tak tak sawi tur kan nei ni mai thei. Pathian nena kan hun hman dan tawh kan lo hman tawh thin dan te pawh Kan sawi teuh a ni mai thei. Nimahsela a pawimawh ber zawk chu hun liam ta aiin nitina a thar zelin Lal Isua Krista nen haw u, testimony thar i nei zel ang u. Lal Isua Krista nen nitinin hun i hmang zel ang u. Chutiang anga kan nunah Lal Isua Krista kan dah pawimawh hmasak bera Lal Isua Kristan lalna leh thuneihna A lo chang tak tak a nih chuan nitinin testimony thar i nei zel ang. Tichuan nangmah Lal Isua Krista awm chuan loh theih lovin tlang chhipa khaw awm chu thu ruk thei a ni lo a ti ang khan. Nangmah Lal Isua Krista awm chu ni tinin a lo eng chhuak thin ang. Chu chu i vel a mite tan malsawmna a ni dawn. Chutiang tur chuan ringtute i hmasawn turin Lalpan min ko a ni, a van pawimawh em ti rawh u. Awle, tun tumah chuan khang thil pathum bik kha kan rawn sawi duh chu ni ta a. Thlai chi ina rah chhuah Thangliana dam khaw chhuak tur chuan lei tha te, ni eng te, tui thianghlim te a mamawh a. A mamawh ang tawk chiah a dawng a nih chuan rah a chhuah ngei ngei thin ang khan nang leh kei ringtu pawh hian thlarau lamah thlarau lama ni eng Lal Isua Krista te, thlarau lama tui thianghlim thlarau thianghlim te, thlarau lama lei tha kan innghahna Pathian thunung te a inchawh pawlh tawk chiah a kan mamawh ang tawk zel a ni tin a thar a, kan nunah kan lak luh chuan he ringtu nun hi awmze neiin a lo thang lian ang a, rah a chhuah ngei ngei dawn a ni. Chutiang tur chuan tun hunah hian ringtu piang thar tawh tin ten haw u, tan i la thar leh ang u. Pathian thu Hriatna kawngah te, zirna kawngah te, nunpui kawngah te, zawm zelna kawngah te leh Lal Isua Krista kan nuna dah pawimawh hmasak berna kawngah te hian hma i sawn zel ang u tiin ka han insawm a ni e. Lalpana thu kan sawi te kan za tan mal min sawmsak rawh se. Amen.